In za hnenah Pathian thlamuanna a tharin lo thleng nawn leh rawh se. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang. Johana bung 14 chang 27 atangin Chanchin tha Johana ziak bung 14 chang 27 Thlamuanna ka hnuchhui a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh che u hi. In thinlung bang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. He lai hian hmun pakhat an chhiar leh anga Philippi Bungli chang rukah hian an chhiar ange. Philippi Bungli chang rukah Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu te hrilh tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriatchian loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua chuan a ven sak ang che u. A thu kan han tih rik te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnena i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, khawvelin hun mak leh hun mang an thlak tak a tawng mek a. Chutih lai chuan kan hriat theuh angin helai ram kilkhawr ber thleng pawn Lalpa nunphung pangai a khaih laka eizawnna kawng kan dapna ang ang te duh ang ten kan chhunzawm thei lo a, chutiang harsatna chuan tunah hian min chim buai mek a ni. Chutih lai chuan i thua kan hmuh tak ang khan Lalpa ringtute mang anga thla bar mai tur kan ni lo. He Lalpa i thu kan han chhiar rik atanga tun tuma thupui kan hman tur thlamuanna tih hmang hian he thu ngaithlatute zawng zawng te Lalpa thlamuanna tharin mi rilru beidawng tawh te emaw ngaihtuahna bing lutuka rilru buai te awm thei a, he hrileng vang kher lo pawh hian Lalpa chung anga kan mang anna ruk kan nei nih pawhin vawiina tun tuma i thu kan ngaihthlak tur thlamuanna tih hian i thu hian min thlamuan a, mal min sawmsak turin khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Umm kan hre theuh a hei. Sawi ngai lovin kum 2019 atang khan hei Hemi Covid 19 hi kum tawp lam khan kan han hmelhriat tan deuh a, tichuan kan ram em te chu la rawn thleng lovin 2020 velah chuan kan han hre tan a, tichuan lockdown te ni chho a inkhawm te an theih lova, mahse hun an kal chho zel a, Mizo te ngei pawh he Mizoramah thi te nunna chan te kan awm ve ta zel mai a. Tichuan an reh mai dawn emaw kan tih laiin kum 2021 kumin a lo inher chhuak leh a, nikum aia thi let fe kha hei. He hripui leng vang hian thihna tawk kan lo awm ta. Hei vawiin June ni 11 thleng hian mi 61 Mizoramah hian he hri leng vanga thi kan neih a WhatsApp an han update mai thei kan han hmuh theih chin chu an ni a, rapthlak hle mai. Nikum aiin nunna chang hi kan tam hle a, ka hriat sual loh chuan nikum khan mi pariat bawr vel ning ka hria a, hei kum inah chuan 60 kan kai ta der mai chung ho nen chuan nikuma thi let fe kha kan thi nih chu. Chutianga khawvel ram pumpui he ram kilkhawr tak pawh min hrut mek lai hian eng nge kan mamawh tih hi ka ngaihtuah vang vang a. Helaia kan hotuten hun hmang tura min han ruat takah chuan tawngtaina nen Pathian hnena inhlan chungin thlamuanna tih hi a lo lang tlat mai ni. Chu thu chu khawvel pum ringtute pawh hian kan mamawh pawh niin ka hria. Chuvangin thlamuang lo kan awm a nih chuan Pathian thu kan han chhiar rik tak ang khan khawvelin a a pek ang ni lo thlamuanna min petu Pathian hian thlamuanna mak tak a nei a ni tih hi kan hriat a tha phawt in ka hria. Thlamuanna ka pe che u. Khawvelin a pek ang che u in ka pek loh che u hi. Hetah hian lang reng mai chu khawvel hian thlamuanna pawh hi eng emaw chen chu min pe ve tih a chiang a, a thu han en hian khawvelin a pek ang che u in a ti ta a ni. Ka pek loh che u hi. Khawvel chuan eng emaw chenah thlamuanna rei lo te te chu min pe ve thei a ni reng a na. Mahse he kan Pathian thu hi erawh hi chuan tun tuma kan han sawi ho turah erawh hi chuan Pathian thlamuanna Khawvelin a pek ang ni lo thlamuanna kan ngaithla dawn a ni. Tunlai hian enge kan mamawh ber ti la han inzawt han inzawt ta ila hripui lengin a hmun tin reng mai min hnuai suh e min sal beh mek lai hian Thlamuanna tih hi chhanna pawimawh te zingah hian a tel hi ka ring phak tlat mai ni. Chuvangin a pawimawh hle mai thlamuanna. Mahse he thlamuanna hi chang tur chuanin thlamuanna awmzia kan hriat a ngai a. Harsatna hmun leh manganna hmun te, hrehawmna hmun leh tuarna hmun atang te lo hi chuan thlamuanna hi a fiah tak tak lo. Chung ang tawrhna hmun atang chuan thlamuanna hi a chiang em em mai ni. Nuamsa reng chung hi chuan a thla thlamuan khat chuan khawvel thlamuanna ang chuan a muan theih mai ang. Mahse, tun kan dinhmunah chiah chuan thlabarna hlauhna atang hian Pathian thlamuanna chuan awmzia a rawn nei dawn khawp mai. Chuvangin he thu hi kan hman nghal a pawimawh dawn hle mai. Rilru beidawng kan awm em? He hri leng chang lo pawh chhungkaw thil emaw, mahnia rilru hahna a depression nei te pawh nun beidawng kan tam mai. Chuvangin Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan he kan Pathian thu han chhiar tak ang khan in thinlung ngaihtuahna te Krista chuan ven sak ang che u a ti a ni. A va thlamuan thlak teh lul em. Chu lam thil ni lo, khawvel thila kan inghah tel vaih erawh chuan thlamuanna tak tak hi kan nei thei dawn lo a ni. Hahchawlhna nawmzia hre tur chuan hrehawm kan tawrh a, kan thawhrim a ngai. Chu thawhrimna atang chuan hahchawlhna awmzia kan hria ang khan thlamuanna awmzia man chiang tur chuan thlabarna hmun, hlauhna hmun, hrehawmna hmunah kan awm a ngai fo thin. Thlamuanna awmzia hre tur chuan. A hriat a hriat chi ni lo, a tawrh a tawrh chhuah chi, nunpui chi a nia. Chuvangin hei thlamuanna hi a pawimawh khawp mai. A tawi zawngin han sawi ta zel mai la, thlamuanna kan neih lohna chhan te tih hi ka rilruah hian kan dap kual ve a. Mizo Kristian te hi hlauh kan ngah viau hi te hian kan hria a. Hlauh ngah viau mai Kristian kan nia. A then chuan kan nei lo pawh a ni mai thei e, mahse hlauh nei tlat ringtu rawngbawltu pawh hi a lo awm ve theih khawp mai. Hei a then chuan thim thuah hnih te an hlau a, buaithlak hle mai a. Han ngaihtuah chiang mang lo a, han ngaih mai chuan a rapthlak bawk a, a hlauhawm bawk reng a ni. Chu ngai chuan eng tak mihtin ti eng theitu Krista Isua hi kan eng a ni tih hi hria ila a thlamuan thlak daihin ka hria. Chu chu mawl tein kan sawi fiah duh a ni. Isua kan eng a ni. A thim thuah hnih te ai kha chuan Isua eng tak mitin ti eng theitu Krista khan engah min hmang a tunah hian eng tur kan ni zawk a na. Pathian eng ring insan a keimahni hi eng tel tur kan ni. Thenin Zoram thar lo thleng tur te kan beisei a kan vei a, aa. Kan sawi kan sawi e. Chung zawng zawng ai chuan a thlen tir theitu Isua Krista neih kha a pawimawh ber zawk. Isua tel lovin Zoram thar te hi sawi sawi mai la a thleng chuang lovang. Lal Isua nen erawh chuan a thleng thei. Chuvangin hlauh tur leh tur lo te pawh hi kan thliar hran a pawimawh khawp mai a. Sakawlh te kan hlau a, thenin UID chungchang te a chu lam chu sawi tur a tam mai. Hlauh tur hlau mang si lo hian hlauh lo tur hi kan hlau leh tlat thin a, hei hi kan kalsualna pakhat ve deuh te pawn niin kan hria a. Chuvangin he Pathian thu kan han chhiar tang khan, Thlamuanna hi khawvel ina pek ang loh Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh ngaihtuahna chi chu Krista chuan ven sak che u rawh se, a ven sak ang che u. Tun hunah hian min ti a ni. Chu lampang chung lama thil awmah te kan rilru nghat thei lo va, khawvelah chuti zat zing kan han tho a, cell phone kan han en engzah nge thi tawh, hri vei engzah belh engzah nge awm kan ngaihven tur chu ni teh meuh mai a, mahse a thim zawng leh a beidawng zawng ang kha chuan tumah awm lovin Pathian thlamuanna kan chunga lo thleng tur khawvelina a pek ang ni lo. Hei kan sorkar lian tak tak te pawh tun sileng vang hian engmah ti thei lovin ram ropui leh ram hausa te pawh project lian pui pui te pawh kalpui hlei thei lovin an hausakna te pawh chuan awmzia nei chuang lo. An sum leh pai ngahna te pawh chuan awmzia nei vak chuang lo. He natna hrik te tak te hmuh theih loh hian min va ti buai teh lul em? Ram hruaitu te lu hai a, a buaithlak hle mai. Chuvangin tuna hian mang anga Kristian te Phili mai tur kan ni lova. Helaiah tak hian heng thu hian lo inthlamuan tawn rawh u, Lal Isuan a tih ang khan keimahni ngei pawh hi kan rawngbawlpui te, kan chhehvel mi te, thlaphang an awm em, thlabar an awm em, home quarantine mek te, force awm mek te, Enkawlna chi hrang hrang hnuaiah ZMC awm mek te pawh kan tawngtai pui thei, kan thlamuan pui thei. Mite tana keimahni thlamuanna mai ni loin mite tana pe chhuak tur kan ni tih hi vawiinah hian a pawimawh khawpin ka hria. Chuvangin heng hrileng zawng zawng min tibuai mek tu lakah hian beidawng kan lo awm em? Beidawn loh tur. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo. Huaisen taka dova kal tur kan ni. A hrim hrimin he khawvel hi chu kan khualzinna kawng a ni. Hei thlamuanna tih te hi A mithi nah chauh mithi khawhar chhungte pual ten kan puithiam serhhran ten an han sawi thin a. Biakina tak hi chuan thlamuanna thu hi han sawi hi a khat hle in ka hria. Mahse hei hi a pawimawh ve tlat hian ka hre thin. He hri leng chang lo vang pawh hian mihring hi kan la thi zel dawn. Vaivuta siam kan nia vaivuta kan kir leh tur thu hi kan Pathian thu hian min hrilh tlat. He hrileng vang lo pawhin mi tam tak kan boral tawh a, kan la boral mek mek zel dawn bawk a. He hrileng vang te pawh hian aniang a enga pawh chu ni rawh se. He khawvel hi chu kan khualzinna ram a ni. Chuan kan lo inbeng bel lutuk ang a, khang thilah khan kan lo innghat nghet lutuk ang tih te kha a lo awm a. Chuan Pathian atanga chhuak thlamuanna hi tun tumah hian khawvel ram pumpui hian kan va mamawh tehlul em. Khawvel hi hmangaih suh la, a chhunga thil awm te, khawvela thil awm te pawh hmangaih hek suh u min ti a ni. Tam tak hi chu kan lo a, tlak chham pawh hre mang lovin nuamsa takin khawvelah kan awm a, khawsak phungah pawh kan ngaihtuah awm lo a ni maithei. Chu chuan thlamuanna awmzia pawh hre lovin a ruk chuan an thla muang ve a ni maithei ni. In leh lo tha nen, kar changkang tak te nen maw Pathian nei lo tu chu Khawvelah hian mi van duai ber kan ni dawn. Hausa tak mai Pathian tana insen hreh lo te an awm ve tho bawk a. Engpawh ni se vawiinah hian nang leh kei he vaivuta siam vaivuta kir leh tur hi e. Tun tumah hi chuan mihring kan chan chhung hian thiamna sang deuh nen nihna sang deuh pawh khawvel sorkar hnathawk kan nih na maw, doctorate degree emaw engineer emaw pawh kan ni mai thei e. Mahse, kan thih hnuah chiah chuan he kan nihna hian awmzia a nei tawh dawn lo tih hi chumi kha mi mithi in Chu mi te chuan ka kal dawn kan ti ngai lo a, mi thinah ka kal dawn an ti. I hming kha, ka hming kha, ka thih hunah chuan, kan thih hunah chuan an rawn lam ri dawn tawh lo. Khawiah ngei kal dawn an tih chuan mi thi inah, i hming sawi lovin, ka hming sawi lovin mi thi inah. Min vui zawh hunah pawh kar hnih khat vel thleng chu khawhar inah, khawhar chhungte, nang leh kei kan hming lamin chumi chhungte an ti lo lo dawn lo. Mithi chhungte, khawhar chhungte tih zelin. Kan dam lai khan ropuina tak pawh lo nei mai la, he kan taksa boral hunah chuan awmzia a nei tawh dawn lo. Chuvangin vaivuta siam kan nia vaivutah kan kir leh dawn. Hei tun tum hrilengah pawh a hrileng chang vang lo pawn a mi chhuanawm tak tak rawngbawltu ropui tak tak te an thi a. Kan sorkar dan ding lai angin mi 30 ai tam invuina kal phal a ni si lo a, mi te ber thihna te, mi ropui tak thihna te pawh chu Chaw rual vek a lo ngai ta. Chuvangin vaivut a siam. Nang leh ke taksa hi engtik ni emaw chuan a khualzin kawng hi a la zawh tawp dawn. Chumi hun atan chuan i thla muang tak tak em? Ka thla muang tak tak em tih hi kan lo inenna tur a ni dawn lo mi tun hrilengah hian. Chuvangin Pathian thua kan innghah erawh chuan a thlamuan thlak em em a ni. Hei khawvel lal ropui tak te chu an lal poh leh security a chha a, venghimtu an tha a, pakhat pahnih khat mai ni lovin chi hrang hrang vengtu an nei a ni. An lal em em mai a, khawi lo an kalna apiang an guard a an veng thin a ni. Mahse chuti chung pawh chuan hmelma te lakah an thi tho, ralkhat atang ten silai tha fe ten emaw thihchilh bawm hmang ten emaw kha lal kha tihhlum an ni tho zel a ni. Vengtu chhah viau mahse, lal viau mahse an thihna kha an pumpelh theuh chuang lo. Chuvangin Psalm ziaktuna sawi ang khia hian Lalpa chu min vengtu ni ka tlachham lovang. Lei van lal ber. Nang leh kei min siamtu hian min veng a nih chu a va thlamuan thlak em! Pathian hming chu fakin awm rawh se. Tumah i lo zam lo ang u aw. Lei leh van lal ber kan Pathian khian min veng a nih chu. He khawvel kan sawi tang khan khawvel lal ropui te venhimna thuah tam tak hnuaiah an thihna an pumpelh chuang lo, an tan a him lo, a thlamuan thlak lo. Mahse nang leh kei Lalpan min han veng tlat mai. Lei leh van lal ber engkim chunga thuneituin min han veng tlat mai hi a van ral muan thlak em, a van thlamuan thlak em. Chuvangin lungngai beidawng thlamuang lo mangang kan awm chuan tun hun hi manganna hun a ni lo a, Pathian nena inpawl hun, Ama hnena thlamuanna awm chu neih vena hun, chan vena hun Pathianin tun hunah hian min buatsaih sak a ni tih hria a, in lam let a Pathian kan pan a pawimawh khawp mai. Timothea hnena lehkha thawn kan hmuh phei chuan Timothea thawn nih bung khat sang sariah Pathianin hlauhna thlarau min pe lo a ti tawp mai ni. Chuvangin a mite hi thlabarna hmunah te awm thin mah ila, Chung chuan thlamuanna awmzia te min hriat tir tura hmanrua a ni. Hei tawrhna phena malsawmna te kan ti fo va. Chung tawrhna phena tuarna zawng zawng lungngai a rum chunga an tuarna tuar chhuk te chhuaktu te khan rah thlamuan awm tak thlamuanna an chhar tlat zel a ni. Chuvangin tun huna kan hreawmna hi Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan he keimahni thinlung theuhah hian thu a rawn sawi thar a, kan nei leh tharna tur hmanrua tur atan he hrileng hi tangkai takin kan inkhuahkhirhna te tangkai taka hmangin Pathian hnaih nan Pathian nena ka rei tak kan nei tawh, rei tak kan lo thlahthlam tawh, amah nena kan lo len dun lohna hun rei tak pawh a lo ni maithei e. Fakla siamtun rei tak ka lo thlahthlam ta, mahse ka nei leh ta, Pathian thlamuanna rei tak kan lo thlahthlam tawh kha, ha u, tun hunah hian i nei nawn leng u hmiang, i chhar nawn leng u hmiang. Chumi thlamuanna nei tur erawh chuan tih tur kan nei ve khawp mai. A mawi a tawi zawngin I sai ziakah te khan kan hmu a, a vuakna vuala vanga dam te kan nih thu te, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla. Nang leh keia thlamuanna tur chuan Lal Isua chungah khan a tla ka lo ngai a, a vuakna vual te tihdam kan ni ta nih chu. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Chuvangin kan khawlohna, kan thlamuanna tura a chunga thununna a lo tuar dai ta. Hnehna chu kan ta a ni, thihna hneha tho leh Lal Isua kan neih tlat avangin. Chuvangin tunah hi tun hunah hian thlamuanna hun a ni a, zama thlabarna hun a ni lo. Chuvangin kan theih tawkin Pathian lam hawi la. Hun tha min la pe a. Mi tam tak he khawvel an chhuahsan tawh a, an khualzin kawng an zawh tawh mek lai hian nang leh kei erawh chu he hri leng vang ringawt a thlamuanna chauh ni lovin Pathian hnenah a thlamuanna min hnuchhiah kha khawvel ina pek ang ni lo. Pathian lei leh van lal berin a min pek hi kan nunpui theih chuan khawvelah hian mi nihlawh kan va ni dawn tehlul em? Chuvangin tun hunah hian Pathian thlamuanna kan ngai tak zet zet a, ram pum ang pawha kan mamawh a nih vangin he Pathian thlamuanna hi lo nei a, lo hmang nghal turin kan chah duh che a ni. Chuti nih chuan kan awm dan thin tha lo nia kan hriat te Pathian hnena inlam let a, Khawvel leh a chhunga thil awm la boral vek tur a nih vang hian chutah chuan in rilru te nghat suh u, a chhunga awm te pawh hmangaih hek suh u ti min ti a ni. Chuvangin khawvel hausakna sum leh pai hi chu la ral vek tur a nih vangin chung lamah chuan rilru dah lova van lamah Ro khawl khawm turin lei a sul rul leh tui ekin a a ei chhiat theih lohna van lamah ro khawl khawm turin min ti zawk a ni. Chuvangin leiah hian sul rul leh tui ek tena an ei chhiat theih loh leh rukru tena an reh pawh theih lohnaah hian ro kan khawl khawm tun tun a, van lamah zawk an reh pawh theih lohna leh Thlamuanna chung lamin a min lo pek sakna turah chuan kan rote kan khawl khawm a pawimawh khawp mai. Chuti a nih loh chuan he thlamuanna kan Pathian thu hian a tam khawp mai. Hemi min pek hian i nunah leh ka nunah awmzia nei ngai lovang tih ve tur kan neih erawh chu a point khatnah khan A vuakna vualte kan dam avangin Pathian hnenah chu a thihna leh thawhlehna kha kan tawngpui a ngai. Chuvangin ni dang kan awm dan ang mai mai a, he khawvela intlakral mai lo a, vanah rokhawl khawm zawk turin he khawvela tui ek leh sul rulin a ai chhiat theihna rote khawl khawm lovin vanah zawk khawl khawm ila kan thei ang ang a. Pathian tana ke kan pen zel chuan kan phak bakah Pathian a lo cheng a, chu chuan keimahnia thlamuanna, hlimna min pe bawk ang. A neih dan pawh i har lo. Chuvangin mihring beidawn tawnah hian he kan Pathian hi inpuang thin a nih avang hian kan beidawn phawt te hi a ngai thin a chang chuan thlamuanna nei tur chuan Maw? Beidawng lo a nuam sa tak awm reng chuan thlamuanna awmzia pawh kan hi kan hre mang lo maw tih mai tur a ni. Hei tehkhin thu kan sawi lawk anga vawi khat chu helaiah bung herah khuanin lo kan nei a hei Zembawkah tuirial thlen hma bung banglaah khuan lo kha kan han hal ta a ni. Meikawng te kan sial a. A kang mei tih chhuah hi a zahthlak em avangin khawnge fimkhur thei ang berin aw kan tia, kan hal ni hmain mei kawng kan sat a, lu lamah te tikhan kan phiat fai hun a, a tuk a hal mai turin chu pawh chu zing karah chhun ni sat laiah pawh hal ngam lovin zing kar dai la awm lai khan hal mai ang u, khua ro tak tak hma hian kang mei kan inchhuah hlauh ang e kan ti a ni. Tah chuanin A, nimina meikawng kan phiah fai hnah thel lo tla leh te kha lo awm hman a kan han phiat leh rih a, chung kan han phiah kual chhuah vek hnu chuanin a dar sawm chu ri deuh ti tih mai a, mahse hal tura kan thawh chhuah avangin meilu lo lu atangin meilu khaiin kan hal ta a ni. Chuan a kang a, an kang zel a, a ralkhat atangin kan thlir reng a, chutih lai tak mai chu kan beisei lovin chung lamah Khi lamah kan lo vah bak chung lamah khan mei a chhuak ta tlat mai ni. A ral lehlam thlam te kan tum aiin mei kha kan chhuah palh ta hlauh mai, a van hreawm teh lul em. Mi huan thlam han kang duai duai mai han hmuh te kha a mittui hi tla lo chauh a zahthlak bawk sia. Tichuan khumi lamlian dung bung herh kawng bul mai te te khu an kang chho ta, in te kha a la awm leh nghal a. A, kan theih tawpin kan ṭhel a, chutih lai tak mai chuan kawng kan han chhuak chho chiah chu mi an lo thinrim em em mai ni, a awm pawh awm a ni. Tute hal nge, tute tih kan nge an lo ti ta ni. Chutih lai tak chuan Pu Artawn Liana, tuna Salvation venga awm kan Corps Cadet Guardian pa, hemi pa hi a lo awm hlauh mai a. Vawini thleng hian ka thinlungin a theihnghilh thei lo a ni. Ani kha lehlamah huan nei a nih vangin kan hal dawn te chu huan enkawl lai nei ho kha chu hei fimkhur thu hla hei huan kan hal dawn a mei kawng te pawh beisei loh ta inchhuah palh thei a nia te kan tia kan han hrilh ve bawk a. Ani Valpuia pa Pu Artawn Liana kha chu a lo feh hlauh mai zing atangin kan hal tum dan te min zawt a zing atangin a kal ve a. Chuti chung chunga mei kan han chhuah kha Valpuia pa Pu Artawn Liana chuan an thlam atangin kan lo hal lai kha min lo en reng a ni. Nakinah chuan kan thela an zi awm ta tih chuan kawngah khitah kawngpuiah mi kang then in lo zi hut hut mai a, tute hal maw, tute hal maw an tia an lo thinrim a, kut inthlak hial pawh kha hreh lo tur khan an thin kha a sa a ni awm ka ti lutuk keimah chuan. Mahse chulai taka Pu Tawn Liana An tawng chhuak chiah chuan keimah ka la hriat ka thla hi muang huai huai mai ni. Manganna te khatiang kan tawh phawt lo chuan thlamuanna awmzia pawh hi kan lo hre dawn lo a lo nih hi a, a thu ringawt chu an hre mai la ka tia. Tichuan an sawi a, e hei ka lo ralah hian lo an vat a, nime mei kawng ten sial a, an phiat fai vek a, Tukinah pawh hal turin an kal a, an ri te ho huan enkawl lai nei chu min hrilh vek a, chhuah palh thei a ni tiin min hrilh a, keini pawh kan feh a hei. An lo hal chu ka thlir reng a, chhak lam atang pawn mei te pawh an khai. An tum angin zingah an kal a, a hnah thel lo tla, an phiah faisa a lo tlak nawn leh vangin an han phiat tha leh rih a. Mahse, ka en reng an lo hal chu sava bu thlawk chho khan khitah kawng lamah mei kha len chhovin ta tang chuan kang mei hi chhuak a ni, ka thlam atangin chiang takin ka hmu e, an tih luih a ni hauh lo ve tiin min lo chhan mai chu e, ka thla van muang teh lul e. Ta tang chuan kan han hawng a. Helai huan lo ram nei mi pawi kan sawina thlam te emaw huan te emaw kan tih kan zawng zawng te kha ngaihdam dil te a ngai a, thinlung leh tih tak zetin ka tawngtai a, a zahthlak bawk si. Mahse Pathian hnena thu lo thlen hmasak zel te kan mang an lai min hmutu kan Pathian hian khawvel eina pek theih loh thlamuanna min petu hi a va tha teh lul em, min lo pe zel mai lo ni. Zan a lo nia, ngaihdam dil tur chuan kan han insem darh a, Nang nge ngei chanchin tia han sawi khawm te pawh kha i kalna kan insem darh a ti khan ngaihdam dil tur khan a keimah chang ka ni lo kan thian te ho nei ho te khan ngaihdam dilna tur in te kha kan insem a Pathian nen a ti tak zet a kan tawngtai a. Pathianin a min chhanna chu khang lo neitu ho mi huan thlam kan tih kan palh te ho pawh khan e khai ni e kan lo hria e a tirah chuan kan thin te pawh an rim a mahse in ripa in a sawi hmang khan in tih lui a ni lo a sava bu thlawk khi ta a len chhoh vanga thlawk a ni tih kan hria keini pawh hian hman kumah mi mi pawi kan sawi tawh a mi kan ti mi ram kan ti kang palh tawh a In tawrh tur chu kan hrethiam lutuk an lo ti zel mai a, Pathianin hma min lo hruaisak zel a ni. Chuan manganna, harsatna kan tawh mek laia min thlamuantu awm hi an lo va hlu teh lul em. Chuvangin tun hunah pawh hian Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriatsen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te Krista chuan a vensak ang che u ti. Thlamuanna ka hnuchhia che u. He khawvel thlamuanna ang ni lo, Pathian thlamuanna chuan kumkhua atan he kan taksa nakinah kan sawi tang khan thi vek tur kan la ni. Vaivuta kir leh vek tur kan nihna hian i thla muang em? He hri vang lo pawh hian tu pawh hi kan la thi dawn. Chuta tan chuan leh tun hun kan hrilenna pawh hian thlamuanna hun a ni, thlabarna hmun a ni lo a, rilru leh thinlung leh ti tak zeta Pathian hnenah chakna dilin A hei, a Pathian thu ang reng ka tia tun kan hrileng te pawh hi. Mosia hun laiin maw rul chukna chi, rul chukna mi a awm a. Pathianin Mosia hnenah dar rul lem a siam a, khai kang a chu mi en apiang te chu an dam. Dak a en kher kher an dam a, dak duh lem lo te an dam lem lo. Tun kan hrilengah pawhin a natna chu buaithlak viau mahse, ZMC lamah te enkawlna te chu buaithlak viau mahse, helaia kan tih ve theih mai, kan lo invenna hi chu. A simple khawp mai, kan ti vek theiin ka hria. Hmaituam, kut sil ngun, midang hlat a awm. A natna hi rapthlak hle mahsela kan invenna tur chu kha formula ho te tu pawhin a kan tih theih vek a ni. Pathian hi a va tha em? Chumi hmang chuan chumi a inthlah dah erawh chuan kan tha nakin a la muang dawn lo tlat. Heng kan kut sil pah ten Pathian thlamuanna thu te kan rilru a lo lang sela, midang kan hlat lai ten kan rilru a Pathian thlamuanna lo lang nawn leh sela. Heng hmai kan tuam dawn te thleng hian Lalpa mal min sawm sak rawh. Hrileng lak atangin hei min thlamuantu i thu anga kan tih a ngai a ni. Kan mithiamte kal tlang a, heng kan invenna tur te hi Lalpa nangin mal min sawm ang che tih a Pathian hnenah kan inkawl tir zel chuan Pathian thlamuanna kan chang ngei ngei ang. Kan dam vek chhuak dawn tihna ni chuang lo, enge kan hun tawn zel tur kan hre lo. Mahse eng pawh tawka lawm thei thlamuanna kha i nun leh ka nun hian a mamawh chu ni tlat. Chuvangin heng hrileng lakah pawh kan lo him tel ta lo pawh a ni maithei e, kan him pawh a ni maithei. A pawimawh ber chu engtik lai pawha kan nunna kan thlarau Pathian tawk tura inpei a, kan nun hi a thlamuang em tih hi vawiinah hian kan inzawhna ni rawh se. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat set loh khan in thinlung in ngaihtuahna te Krista Isua chuan a ven sak ang che u tih a va thlamuan thlak teh lul em. Chumi tur erawh chuan nichina point tawi te kan han sawi kan tih ve tur awm te kha zawm chungin khawvel ina pek ang ni lo thlamuanna min petu hian thlamuanna min pe thei a, chu chu dawnga chang mai tur kan ni. Chumi tur erawh chuan tuna hun hrehawm tak kan tawn te pawh hi thlamuan kan ngaih lai a ni a, thlamuanna kan neih a tul lai a ni bawk a, chuvangin Pathian thlamuanna hi tun hunah hian lo dawnga lo chang thar theuh turin Pathianin kan zain mal min sawmsak rawh se. Amen.